March ni 27 a ni a, India leh Myanmar border-a mi pathum thihna chungchangah Central Ianglai Association chuan vawiin khan hetiang hian thuchhuah an siam. March ni 22 2023-a India leh Myanmar border-a misual kut tuara boral South Lungphera kan ULA member Pu B Lalthafamkima leh New Siaha-a khawsa Pi Biak Suii leh Pu Bablu, Mizoram Home Guard te thihna hi Central Ianglai Association chuan pawi a tiin mithi chhungte zawng zawng kan tawrhpui tak zet a. He tual thahna rapthlak taka inhnamhnawih zawng zawng te hi kan demin Mizoram leilung fa ngei ten hetiang thil duhawm lo ber an tawk hi kan rilru a nain tun hnuah chuan thleng tawh lo se kan ti tak zet a ni. He thihna rapthlak taka inhnamhnawih te zawn chhuah leh man chhuah kawngah a theih ang angin Central YLA chuan hma a la nghal a, heng pawikhawih-tute hi man an nih vat theihna tur leh Dan anga a na thei ang bera hrem an nih theihna tura hma la chhunzawm zel turin sorkar thuneitute pawh kan beisei a. He thihna chungchanga thuneitute leh Central YLA hmalakna te min thlawp a, a theih ang anga min thawhpui turin Mizoram mipuite leh Myanmar rama kan unau zawng zawng te kan beisei bawk a. A bik takin Myanmar buaina avanga zalenna sualtu pawl hrang hrang CDM, CDF, pdf, CNA leh a dangte pawh he thihna chungchanga pawikhawihtu leh inhnamhnawih zawng zawng te man chhuah a nih thuai theihna tura hma la turin kan beiseiin kan ngen tak zet bawk a ni. Myanmar buaina avanga sahimna beiseia min rawn beltu Kan unaute chhawmdawl hna theihtawp chu a kan thawh laia hetiang anga thungrulh kan ni hi Central YLA chuan a hrethiam lo tak zet a. Hetiang thil hi kan hlauh ruk thleng lo atana kan duh ngawih ngawih a nih laia kan in unauna ti derthawng zawnga thil a thleng ta mai hi pawi kan ti a. Hetiang ang thil a thlen tawh lohna tura mahni mi leh sate thunun tur leh Khuahkhirh tur pawhin Myanmar lama kan unau zawng zawng te kan beisei a, Central YLA pawhin kan rama rawn ral tlan te enkawl kawngah khauh zawka khuahkhirh an nih theihna turin ruahmanna a siam nghal mek bawk a ni. Kan unau ten an ram buaina avanga an harsatna tawh hi kan hriatthiampui rualin anmahni buaina avanga kan ram mipuite an thlabar hi kan phal lova, Tuna thil thleng ang hi a thleng leh a nih chuan kan duh miah loh thil, unau inkara thleng lo tura kan ngaih thil hial a thleng a nih pawhin min dem lo turin Myanmar lama kan unaute kan chah lawk nghal bawk a ni. Myanmar ram buaina hi remchangah lo la a, kan ram mipuite zingah hlawkna beiseia dan phal loh thil hrang hrang, Damdawi leh ralthuam tawlh ruka inhnamhnawih lo tur leh hetiang ang thil titute thawhpui lo turin mipuite kan inngen nawn leh bawk a ni. Sahimna beiseia rawn raltlan kan unaute himna hi kan duhpui a, tun dinhmuna kan ngaih pawimawh ber erawh kan ram mipuite himna leh damna a ni, tiin Central Ianglai Association chuan vawiin khan thuchhuah an siam a ni.